Shem mun atanga in larna lo langte lalpa chuan he in larna hi nakin hunami tur lo la thleng tur ani nima sela ka kau ran chandam turin kalau kir le anga an ni chuan an mulovang harro kami te u leichung kil tina in ralin nadar varo kathu in asoi to angin kalau kir le ngei don ati a shem mun ban ding lama rul pui rap thak tak mai chu ka en renga isuan local la tharawin khovel hne na asoi mek hi ente ati a mei al rul pui ki te chu leya mihring te ko chunga an lut lai ka mu a tam tak chu rul pui thu in anom ta a ka thir lai chuan mun lian taka hian sakol lian pui mai lo chuak hi ka mu a mihringa alo changa leichunga cheng te chu a hne na tang chuan an tlan chhia a then khat thalera then khat puka then khat chu leinuai rel cholna le bom da na khuara te an tlan chhia a chu sakol mit mu theilova bir tur chuan phen tur om apiang an zonga tuma in pathian an faklova iswa chanchin an soi heklo o pakhathian ka hena khoya nge kami te an om ati a ka han en hnaya mi te chu mithikal angin an langa boruaka chuan lungai narap thak tak mai a oma tuma dinglama emo veilama emo an herlo thil eng emoni mu theilo hian mi te chu a hruai vel ani ti kamuta a boruak atang chuan o pakhat hian a kha tokin an hne na chuan thu asoya o chu an zoma ma se an in hreton lo mitin chala le kuta te chuan number zaruk somruk parok hi ziak theu ani ti ka mu boka bong rual ang main mi pui te chu sipai sakor chunga chuang te hian khal khomin ka mu a America ram puan zar hi tret rep rup hian leya atla tol reng maya lomna emo nuina emo limna emo a omlova muntina sualna le thina ka mu a dolian tak mai pakhat pan hian mi te chu an inzuya sipai chaklo lungnur ang main an kala lungin tang angin thomno in ang vekin anin thuama dor chu pal hian hung ani a akha tokin veng tu te an om thlua mai boka muntina chuan sipai te chu in do na thuama in thuamin ka mu a heng mi pui mithikal thei ang mai hi alova khosak theilo thilmamo el tiang chau an lei thei na dora chuan pungkhom hian ka mu a mitinin thil an leizo vele chuan sipai motor hring lian tak pakhata hian an da a chu motor ngun taka ven tlat chuan mundanga akal puita a chuta doctor in entirna pindan ang deu chunga mi te chuan natna in kai thei chi an veinge veilo biang sual an ni nge ni lo enfia ani a an zinga tlem te chu lak lova sira nolin an oma chu exam pass lo te chu pindang dang pakhata an kalpui wata chu pindana chuan bang tuanin electric ti en le ti thimna na an me na te akil na te le ate na te chu atlep tuar maya kongkhar pakhat chu aron in honga khol na thok tu chi sang an lo luta an zinga pakhat chuan pindan chunga mi te ming chu a han lama alama piang chu an thova tang boi lovin thingrem lian pui pakhat chunga chuan an lut zela chung thingrem chunga an han lu chuan na thok tu dang pakhatin a chin chu aron khara banga electric ti nun na chu a han meta minute reilo te nu a chin chu a han honga mun phia le bol hloru na thleng ala a thingrem chuata thil bang noi om chu a phiat fai ta a mihringa khat thingrema khan vai vut them mai ti lo chu engma dang a om ta hau lo mai nia mole damdoi exam pass ho chu motor pa ngaya chuan anda kira rel pakhata an phur thunga tuma an tong lova midang po an en heklo indang pakhata hian mitin chu na tho tur an ruat sak thewa in hial mi lovin na thok tur chuan an kalta a an tho tura an ruat sak te rim tak maya an thok chu ka en renga tin ni aloral chuan da khom na in avela hung na sang tak neya chuan hruai khom an ni le a mitin chu an in phela khuma an mu a
atu ka rim takin hna an thok le thin ani oring tak hian zan bo ruak chu ati khatin ka hria a sakol lian pui mai pakhat hi ka hmu a lal thut thleng lian pui mai a hian a thu a mi zong zong in chu sakol thu chu an oya alu atang chuan tharau lam ki lo chor chuakin ka hmu a chung ki te chuan leichung le leichunga mun tin reng hi a o a chu sakol chuan thu nei na sang tin reng le pisa office tam takte a chu a chuti chuan thu nei na ro pui tak a lo nei ta a sakol chu mun tam taka a in son vela mi tam tak a bum ta a mi chan hai le mir thei te ang bokin mi hausa le mi ming thang te chu bumin an om ta a alian ate in sakol chu chibai an buk ta ani pisa pakhata chuan kholian pui mai hi an ron nor luta chuta chuan sakol chuan chin chiana ada a chumi atang chuan o alo chuaka na tho na mun le in chung te muthei u nau lian khol an ti chu a om boka hetiang khol hi pakhat chau a oma chu chu sakol ta chu ani chu khol bung sang mi ina da chu mitin a mu thei lova ma se mi te che thlat dan zong zong chu sakol ne na chuan a hril thein a hril ngei zel boka sakol chuan lal thut thleng chu a han her vela kalam aron hoilai chuan kathir renga a chala chuan number zaruk somruk paruk ziak hi a chuang kal mai boka kathlir reng lai chuan mi pakhat pi sadang pakhata om hi ka mule a sakol chunga chuan a thin ur em maya sakol chu biak a phut tlata a thei topa ringin a awa sakol chu a lo langta a local ro i boina zong zong chu kalo chin fel sakang che zaidam mel tak mai hian ati a sakol chuan chu pa chu pindan lian pui mai pakhata hian a hroi lut ta a dokan pakhat chunga chuan muturin a ko mu a pindan le dokan chuan damdoi ina damlo enkol thuai ngai an enkol na pindan a ang hle maya chu pa chu na chok na an pe a khol zau pui mai nuaya chuan an nor lut ta a sakol chuan chu pa lu a chuan thir hrui te a han vu a khol chu a han tinunga khol chi pa chuan he ril ruti re na hi sakol zaruk somruk paruk ta ani ti hi a in ziaka chu pa chu dokan atanga lak thak ani nu chuan engma reng hrelo ang mai hian a om ta reng maya a che zia chuan cinema a mythical thei pakhat an chua hi mi hria chua tir le a chip chu kol zau le hian ka hmu a sakol chuan a thunun theinan a ril ru chu zaina in ati dang lam sak ani ti ka hreta a sakol chuan tuna chuan kapu thasotin in hrelo mo i har sat na zong zong ka chin fel sak thei che ka ti ani lom ni kha ril ru thar ka peta che a tuna chuan lungkham tur emo buaina tur emo po i nei to lovang ati a chu pa chu atong mi alova thil te takte pakhat hi ala a chu pa kora a khai pa chuan sakol chuan ka thu pek a piang i zomang ati a chu pa chu a han bele a ani chuan muiphun lo hian a changa mithinung angin a che a na i thokanga thinrim emo beidongin emo trapin emo lungain emo i om to lovanga i thi ni thlengin katan i thok donani nangma anga thunun hi tam tak kanei then khatin dot an soya then khatin tual an thata then khatin an ruwa then khat anin dova then khatin fa an neya then khatin khol an enkola tin then khatin thil dang an ti a ni e engkim kathunun sakol chuan ati a sual nui ri hi a hmuya tang chuan a lo ri chuaka chu pa chu mingziak na tur le kha hi pek ani a lom takin anei zong zong chu sakol ne na chuan a peta a ka in larna mu a chuan chu pa chuan sakol pisa chu a kalsana motor pakhata aluta a khal hota a anupui a han pan chuan lo fo atuma ma se fo let ve reng atum lova anupui emo midang reng po tuma peiseina anei talova sakol chuan engma reng hre theilo turin alo siam ta ani anupui chu athin rim ta em ema
a pasal chu a an khum chiam maya ma se a sot si lo a topa chuan ole sakol chu ka kowanga enge ti tur a hria ang a ti a telefona a han ko nu chuan in chu chhuah sanin a pasalin akal santak ina ve khan awa in khal phei ve ta a sakol chuan a lo lom luta i buaina zong zong chu mi han hrilte khai ka tran pui thei cheti ka hre chiang ania a lo ti a me pa mel thadeu mai pakhat hian abana a lo kaya a ma a pasal lo om to na dokana bok khan a hruai le ta a ti dan thu muna an han en kol nu chuan ani po chu sakol sal trom kai lova a lo chang ve le ta a sakol chuan engtin nge i om ti a zo lai chu ka hria a akora thilte takte a khai sakma lo chuan a chang lova ti chuan a ho tu le lalpa ani ti a pom ta a sakol chu chibai abuk tan ta ani sakol chuan meiche ne na chuan chi thla tu ini anga naw sen tha tak tak i hringanga chung te chuan min bia in karong an bol zelang ati a meichia chuan khol tong thei o hian ni e kapu thu ka o yang ti in alo changa chu meichia chu ka munon le a tuna hi chuan in hrana a om thunga chuta chuan meicherai puar tam tak an oma chung meichia te chuan an khoma che chang lova mu in sakol fakna la changte an chama an vai chuan an chala zaruk somruk paruk an nei vek boka an naute te an lo pian chuan an ma ni lo en kol le an ril ru tidang lam tu nurse omna in danga chuan an lata a nurse te po chuan an chala zaruk somruk paruk an nei vek boka leipum pui hi aram ani vek ma lo chuan sakol thilti theina chu a thang lian zela naw sen te po chu an lo thang liana eng emo nu a an ni po ril ruti chiat na khol nuaya khan an kal zela sakol le alim chu an bia a nima sela pathian fa te chunga chuan khol chuan thu anei lo ani lalpa o chuan sakol le alim bia te chu an bora lang tam tak bumin an omanga an tlu anga nima sela ka fa te chu sakol laka ka chandamang sakol chin chia na chu lave su atlai lutuk ma hian tuna simro sakol chu remna du tu a in vu anga hun buai thak takara nam tam tak te hena muan na aron thlenanga khovel hi thilman tlom tak tak angai tu sakang tin mitin lo thatok tak a mu tir bokang mun tam tak atan rol puyanga khovela mero puite chuan himna dik lo lampanin ama chu an la zui donani heng hun te hi alo thlen ma hian ringtu sipai rual kadinanga felna le thutak tana ding tur te chu sipai rual ro pui zo ela soi khan ni chuana atanga atlak na thlengin ka o an hria ang zan huna te po ka o an hria anga min changang katan na an thokanga indona a michak te angin an tlananga katan na ro pui takte an thokanga an hena ka om don si a ti in larna in honga chuan heng thil zong zong hi lalpa Isu Krista chuan ka hena apuang ani ama ka a thu chuak te chu an ni a top na hun tur chungchang thil an ni Isu nen chuan ina kan kir le ta a thil min hril le en tir zong zong te chu makkati ngot mai ti chuan mi zong zong chan dama an om nana tong train kamu hil ta a azan le a chuan Isu nen rem hun khaberu kwala te chuan kan lut le ta a Isu chuan ka hena ka fa rem hun kan phang chuak trep to e rem hun pum pui chu ka en tir lovang chia nima sela ka en tir tak che kha khovel hril turin ka du che ani rem hun hi atak tak ani ti hrilla he chanchin ziak hi adikani ti hril ro ati a kan kalpa chuan phai ruam te takte chunga tlang pakhata hian kan dinga ka mu thei to ka la tlang pang te chu mihring tharau tam em mai hian atlep tuar maya an trapte ka hre theya ribeng chengin chu mun chu akhata Isu chuan ka hena ka fa hei hi rem mun khabe kwal te chu ani hi rem mun ka chu a an apiangin chung ribeng cheng te chu
ishia ang ati a tharau te chuan chu an tuma nima sela tlang panga chuan an be tlatawangin an chuak theilowa isua tong lai chuan thil hlom dum tam tak mai hi kan bula alo tla a tlang bula chuan an tla thum dop mai boka ram huai te chuan khai diat lian tak mai hian tharau te chu an hnuk liama isua chuan song te so leyamit thilim hlot shem huna lo thleng lai an ni so hei hi chhun le zanin a thleng rengani ati a thok le khata chulai mun chu are ta thup maya isuan kamangai che a kafa shem mun chanchin hi khovel hril turin kadu che ani ati le a shem hun khabe kwal sira ko pakhata hian shem hun khabe kwal chung thuk tak mai chu kan zuk bi a chu ta tang chuan shem tuar au thom alo ri chuak chu maya engtika nge hei hi ato pangle kati a ichiara inga ithak le tur hian ati hlawang che lauwanga ringtu iloni theinan ka tong traye isualte isima chu mun rap thak tak maya chuan ikal lo nan ka tong trayani hei hi tu ne na ma thleng tura ka du lo awangin irin theinan ka tong trayani ka mangai che a atlai lutuk ma a I har ka bei sei Christian ini a hei hi ichiara ingai thak chuan chandam ini in hrechiang turani sim na hun om lo ni a om thei awangin lalpa tok turin englai po in peiro I khon var tui chu thun khat rengin I eng chu chi eng rengro alo kir le hun tur I hriat lo awangin in ring rengin omang che ilapiang thar lo ani chuan chanchin tha johana bungthum changsom paruk atanga changsom pakua hi chiarla lalpa chu kawro ani chuan he shem na mun ata hi a chandam don che ani trapa isua ka kaupa chuan ama zongin tlang panga chuan katlan thata a ram hoilian pui mai hian milo ti dinga anui su mai boka meichia khoya ma tlan na tur I nei love chandam tur che in heta isua a omlo chatuanin shem huna hian I om do chatuanin shem huna hian I om do nani ati a o nilo mikal ti ro di in katrapa thei to bin ama chu ka beya nima sela khai diatin min hlinga leya chuan min pai thlu top maya chuta katluk lai chuan vun ban thliak thuak mak deuh mai hian min ron khu ta a ui rim chiat na chuan min ti dam lova enge lo thleng don la chu ka hre si lo ti chuan ka ti sa le vun chu ka ru atang chuan atla tan ta hian ka hria a lau na men lova lawin ka au ta chiam maya o isu khoya ngei om ti in isua chu ka ko vaka keima chu ka han in en chuan ka ti sa la om chuna chuan kwa hi a om tran ta chek chuk hian ka mu a rongpo bol hlo tak maya hian kalau in let hi alo ni reng maya keima atang chuan ti samuar hi atla a ka panga te ka ke a te ka kuta te le ka bana te chuan kwa alo om ta chuk maya o nilo chatuan hremna a ka om ta ani hi ani theilo ti in ka trapa ka ko chunga thil lung om te po chu ka hre thei tan ta a ka ru te chu an bom khat nuai maya an ma ni chu mu tumin ka han ena an ma ni chu ka mu theilo na in chuta chuan an om ti ka hre si a an ma ni chu pai chu ka tuma nima sela an aya tamzokin an hun chu an ron lu khat le vek zela ka tak sa troi mek chu ka hre thei tak meu mai ani ole engkim ka hria a leichunga thil thleng china po ka hre renga pangti thazam hriat na in ka hre theya mita mu te nara hriat na te benga hriat na te le leya hriat na te in shem muna shem na te chu ka hria ani rukol ruang ambol hlo mai ka ni a chuti chung chuan ka chunga thil thleng zong chu ka hre thei tho ani midang te chu keima angin ka mu a mitlin tok dapin tharau te chu an omani na deuh mai tuar chuan ka trap chuak ta a o isu khongai takin min tran pui ro isu ka ti a thi ka du a ma se ka thi thei si lo ka ke te chu mein aron hliau hian ka hria a karak chiam maya
khoya nge I om Isu ti in leya chuan ka lum vela midang zong nen chuan kan trap tlang vek maya rem mun khabe kwal chunga mun pong te tak te a chuan bol hlo pai khom ang main kan mu a tor zo rual lova na in ka tharau chu aman tatlat maya khoya nge I om Isu khoya nge I om ti in ka awa hei hi mumang mai emmoni chu le ka har chuak le ngaya ngem rem huna ka om tak em ni pathian dawa sual na satak lo ti in ka chandam na ka hlota em ni pathian le khabu zirtir na ka ria to zong te chu ka hrerenga ka chung te chu ka chung lam khoya emokhian an omani ti ka hria a tharau dang ka mu to le biak to zong te ang che in rem huna ka om ta ani ti chu rap thak takin ka hre chuak ta a ka taksa ka mutlang vek thei chu mak ka ti a thil lung te chu keima a an ron wak tan le ta a an wa lai chu ka hre theia lau le natuarin ka au chiam mai boka chuti lai tak chuan ramhoi pakhat hian isuan ati beidong che ani lovem ni ole tuna chuan setana bungrua ini e aron ti a karuang chu ala a eng emani chunga minda pa chuan sual deuh mai hian anui ta chiam maya ramsa thisi nungsi ruang am nungzanga chuan ka oma chu ramsa chu keima ang boka bal pothul mai bolhlo le troya khat ti sathi ani a boruak bolhlo tak mai chu rim cheten om tak main akhata ramsa chuan kailon pakhata hian sang tak maya minla chawa o lalpa khoya nge om ti in ka ngai to a chandam dila tharau trap tam tak kan kalpela rem mun khaberu kwal chu in hongin thil ring tak mai chu ka hria a tharau tam takin minron kalpel zut maya ka kut chu min hnung khir sak tlat maya kana chu englai po a na reng anilova alo na thuta a re le thuai thin ana chu alo chu achanga piangin ka au chiam maya a re le hun tur chu lau thong takin ka ngak le thina engtin nge ka chuang ka ma a enge om hei hi top na chu emni rem huna om turin enge ka ti tak ti in ka ngai to a o lalpa khoya nge om ti in natuarin ka trapa ma se mitui a om lova in hit lopin kapum khur ringot mayani ramsa chu thil eng emoni ma a hian adinga ka han en chho chuan pindan moi tak mai pakhat lunglut le hausak na ton to a khat hian ka han mu a he pindan lai taka hian meche mel thadeu mai lalnu in cheya in chei hi alo oma kadin mun beidon thlak tak atang chuan eng tak ni angmo ka tiril ru a meichia khongai takin mintran puiro ka han ti a ani chu alokal hnaya karuang am maya chuan chil miron chhaka an chia milo a thil thalo pui te kama a chuan asoya o lalpa enge lo om le don ti in katrapa a hne na tang chuan sual nui ri alo chuaka kamit mu nge ya chuan chu meichia chu mipa a te zo te a te sakora te rula te sazua te le tlangwala te achang lor ta a adu apia nga achang theya sual thil ti theina ro pui tak mai aneyani pindan chunga chuan setana lalnu ti thu hi a inziaka chu ramsa chu darkar eng emozat lai tur akalvel nu chuan ading ta a handin thut ta ka chuan ramsa atang chuan kaper chuaka leya katla chor maya ka han en chho chuan sipai rual sakor chunga chuang kalampana lotlan hi ka han mu a min pelpa chuan sir lama min hnola chung ho chu thi na rong po bal ru ruang a mai hi an ni a min pel tak nu chuan lei atangin min la a tan in pakhata min da ta a tu emo hian cha bi a kong khar chu min ron kal nan lai chuan thlabarin ka han en vela ka trap ta a ka tong traya ma se beiseina a om si lo ka sualte awang chuan voisang tam tak simin ka trap ta a ole Krista hena midangte ruai tura kati thei thil tam tak le mi in min mamo laya
kalau tan pui si lo te kha ka ngai to chua ka thil kalau ti tak te le ti lova kalau nu chia tak te chu kasim ta vek maya o lalpa min chandam ro ti in katrapa min tan pui turin pathian ka ko non chen mayani ama la chu ka mu in ka hre thei hek lo ka mu to te ang chi in rem huna chuan ka omta ani na tuar le trapin chuata chuan ka tlu a chatuana boni chi hian ka in ria a darkar tam tak arala riring deuh mai chu alo ri fo mai boka tharau dang te chu rem huna chuan an tla a isu khoya nge I om ti in ka kau chen maya thil lung te chu ka tharau ruang am chunga chuan an wak tan le ta a ka ko chunga an om vek ani ti ka hre thei ani mun tina thi na a oma ti sa emo ti sa peng te emo ti sen emo taksa emo le beiseina emo po engma reng ka nei lova ka ru kol ruang am atanga thil lung chu kamal mol mol maya thil thleng engkim chu ka hre veka thi ka dua ma se ka thi thei si lo chatuanin ka tharau chu anung don si ani sualna laka min chandam thei I swati sena thil ti thei na le nun na chu fakin la ka satran ta a chutia ga hanti chuan ram hoi lian pui pui mai hi feikengin an lo kala ngoi ro ti in min au khuma feite chuan min chuna feizum mora ka ruang am min han chun zong chuan meisa ina min kang hlok hlok mai te chu ka hre theya min chun non chen mai le ngala heta hian setana hi pathian ani isua le adin chan zong zong hi ka huwa ani ti in an cham ruala ka zai top du lo ta ka chuan tan in atang chuan min la chuaka mun ruak zau taka hian min hnuk chuak ta a ingoi du lo chuan I rem na chu anasa zual sau zelang an ti a ka zai chu ka topa ti chuan rei tak nu a chuan tan ina khan min da kir le ta a ro rel na hun nu nung ber a thlen ma lo chuan khai dia ta thluna da thadri vantir kau tla te chanchin pathian le khabu ina a soi kha ka hrerenga hei hi katana ro rel na chu em ni tamai ti in makkati a lelpa leichunga mi te khu chandam ro ti in katrapa thu chang tam tak ka thin lunga alo luta nima sela ram huai te chu ka hlawa wangin chung chu ka soi chuak ngam to lova natua room le au thomin boruak bol lo chu akhata sazu pakhat hi kabula aron waka kapet kianga ka pasal le ka fate ka ngai tua o pathian anni chu heta hian ron kaltir lul su ti in katrapa rem huna ka om chiang ani ti ka hresi ani pathianin min hre thei lova rem huna trap thoma chuan engkim ti theya beng chu chut chetin a om nia karuata tu ematal chuan lo ngai thla sela kati hle mai sazulian tak mai pakhat hi kalama chuan aron tlan chowa mi ron se ta a ka au chiam maya ka thing thla a ana khop mai alo chuan a po hriat lo mai hi kalama chuan zoi zoi in aron altran ta a misual rem huna bo kalonita o thi na khongai takin local ro ti in katrapa katrap ri chuan rem hun khabekwal chung zong zong chu ti khat hian alanga midang te po in katrap chu min ron zom ve a chatuana boral kong om to lo thi ka du'a ma se a thei si lo ani heng rem na zong zong te hi hria in chuata chuan ka thu hlom ta reng maya khaberu kwal te chu lo lang le in ka hria a tharau tam zok an lo lut le ta a mei chuan mi aron kang ta a na thar alo thlen bel le a hriat na thatak thin lung fing tak ka nei ani heng zong zong hi ka hreveka tin leichunga tharau te hi an thi a an sual te laka chandam an ni lo chuan heta hian an lo kala ni ti ka hre chiang em ani o pathian min chandam la khongai takin kan zawain min chandam ro ti in katrapa kanun pum puile iswa chanchin min hril tu te kha ka hrerenga damlo te ta na ka tong trai le isuan ati dam tak dan te po kha ka hrerenga a mangai na thu te a thamuan na te le arin om na te ka hrerenga
isua an na nein lo om to ni ila chu heta hian ka om lawang ti in ka ngai to a pathian in thil tha min pek zong zong ka hip tur bo ruak min pek dan te cho te fa te in le thil tha chen tur min pek te chu ka ngai to a nima sela pathian tha ani si chuan enga tinge heta hian ke ka om ni tho turin chakna ka nei to lawa ma se ka tharau chu heta tang hian min chuaro ti in a au zel thunga ka chunga chuan ka thian te le ka chung te chu an nun dan pa nga in an khosa zel ani ti ka hria a chunglam khoila ya khian emo hlimna nuina le mangai na le ngil neina a om ti ka hria a nima sela chung te po chu kanat na rap thlak taka chuan an tham ral zo ta si a rem hun khaberu kwal ka thlen nuwa chuan darkar tam tak aral to a nima sela chuti lai chuan eng pakhat hian pindan chung chu tikhat tan me khian ka hria a voile khata mei chu amita saju chu atlan bowa ka taksana chu are ta a chhuwa na tur kong kamela ma se ka muzau hau lo thil thleng ta chu makkati a rem hun thir na kwa chu ka bi a thil lau om eng emo a om ti ka hria rem hun chu aron khur le tan ta a mei chu alo kang tan le a rul le saju le thil lung te po an lo om le tan ta boka ka kut zur tak maya tan in chuat chu ben pa in o pathian min thi ti ro ti in ka tapa ka awin ka tapa ma se tu man min hria in min ngai sak hau lawa thok le khata mu theilo thil ti theina hian tan in atang chuan min khai chuak ta a ka han har chuan lalpa nen chuan kan in bula kan lo ding reng maya enga tinge lalpa enga tinge ti a trapin a ke bula chuan beidongin ka tlu a isua chuan ka hena ngoila om le le ro ati a voile khata ka thla chu amuang ta em maya duat takin min choi ka nga aban ngengin ka mu hil ta a atu ka lo har chuan kadam lo na sa hle mai ni tam tak chung chu rem mun rap thak tak le rem muna te chuan ka cheng non chen maya zana la chuan ka hara ka chunga thil nung an wak no no mai ti in ka au chuaka rem mun chu ka lau tak setani